Hello. Katrina mesa.skincare ka lo lom le veka chu mesa chak chhuak ta nia ole tu kin hi tho chen Zing da vet le chan ve ari to a chok le lo dewa a tunai chu Zing lama swimming class e kan kala chu wang chuanin e ka ho deuh che tuna po hian a vot khop mai Zing ka ra tui chen chu a vot du khop mai a chuan Zinga ka in chin fortune delight hi ka in anga korwala hian ka in deuh thina chuan ka in chawa chu te ka nga chuan ka e zawa skincare ka ron tinga vlog em pon lo tiang ka ron ti ve shim shima tu kin chutin tun thla hian video ka upload mi alowa e ka in thlasung ang reng vi awa ka upload na sak bel na tur ania tun thla chung bi ka chuwang chuanin in mi sia thiam na te pokan dila a chan te poka ron soi zelanga e tian chogei kamanga enge kain setup anga chuan skincare ka ron tinga tiang chuan e Titi pa in ka ron skincare be doi chu chuan daytime hi office kal tur kalania office kal pa in siam pa skincare tiang chi kha ani don ta chuan chu tiang chuan hun Zing lam hun man dan ka ron tilang ve pa don ni chu skincare ti pa in i min lo a top thlai mi lo en sak khram don nia ti ha kan ngen bok chu ni All guys tuna hian chokei kham to he kalan nok thang ren khop me kain ti fel zung anga chuan skincare ka ron tinga ka mai hi Zing ka thol himin ka phe sunscreen che kan hoya chuan tui kan chenga tui chen zo phe chuan kain hnoi le to lawa eng ma po e hei mai kala phi le lo ni chu tui chen zo han kain boil 5 vek thawa tui chen na tang zo kain boil 5 vek thawa ma se mai lam pang bel kha eng ma kala hnoi chun zom lawa chu wang chuan skincare ti khangai to to tin Zing kala ma te ka kala wangin kemin sunscreen tang nge bokan hnoi pe lawa mask ka wa sunscreen UV sunglass ka buna in khal hole par para khatiang vel khan I hun ka manga voin chu Zing lam hi chu wang chuanin I ka man lo chan kha ka lo soi fi ani chu hei ngai poi mo lo wang poi ni lo man mo thil thua le I avot to chin box siamo in ho thlen vat kha cha kom china chuanin hei ka light te ka setup anga chuan tiang khan kalu te ka sunga mai te ka phi ma support anga chuan skincare ka ron ti chun zo manga ole kain kalu ka suzawa aba chu kain wall to ka ti kha kan tui chen na lama mo lu chu ka sula lu ka suzawa mai ka phi file le boka chuan skincare ka ti theita tu chu ma hian skincare review tur ma bak ka nei brand pani atangin product pakhat ve ka ron mang dona pa hi chu ka review thei chep to karon review thei chep to adang pakhat ero hi chu tlemin hun ala ngai dewanga chuan foxtail sunscreen thar te po hi YouTube la man kala soi lawa hi te po karon hmanga chuan foxtail shim a hian offer om lo lai pun engtik offer om lo ma se emo enge offer om lai pun entenan offer pui kama mo lo pani khatle kale du inti pon mesa 20 ti hi ka discount code ania 20% discount no manga a thave lu tu kania mamo lu tu lo he offer pui buy two get two te alo omta buy 3 1099 te lo omta khatianga khanin atiang pui ka do lo pani vel bak kama mo shilo alak lo e me ti chi tan kha chon mesa 20 code khalo mangula discount om ve ka chon in prepay page one a hlok lu tu ka prepay fak lo chuan COD chuan an COD re chuin shedo vek to thawa a to chin kha chuang chuan in prepay thei chuan in mesa 20 code khalo mangru discount na travel tu kan ya chuan a bikin buy trade 1099 a shim hian foxtail a chuan in kan product entina face wash pathum te kha hydrating face wash te kha pathum ani ta pathum lo cha tawla zathum songa man chaw ni avai khan a pathum man bel khom pokha za som sang khat som ko poko 1099 kha thling lo chu wang chuan buy trade 1099 a khana cha theilo phot ta ni chu kha boi thak ve china khatianga khanin ka discount code message 20 kha lo mangula buy 31099 ai khana la tlom dei jok don thung chi ni chu vele thunga na khatiang te kha code khalo mangkwal ve chin ro in hlok dan tu bel khan chuanin ka review tum te zinga pakhat hyphen ceramide toner essence hydrating ceramide toner essence acha ka ti re ulo tu ga he thil hi mo
cái in chiếc lâu top à toner eng po man the ang chi khania eng eng po man the ang chi khania cream toner ania ka hria chua chu Laneige te I'm from rice toner ang te kha ka hria chua ka ma se mi ka duna chu hydrating ba ko mana nuama a lightweight a cream toner essence kan ti rual hian Korean ai chon a lightweight zo Korean ho ai chon amom lo zo I'm from rice toner te po hi tlem chon amom ka ti deuh thini chu mo mom deuh hlep hi a om thina a han man hei chu ni lo he a hul phak amo ka du reuh riau ni hyphen hi tu tin hyphen hi tu lai chon ran lar shim shima adang po trai tur ka nga lu tu ka ka da tua ra I trai lak lo lai deuh kan e wang hian kalak mang tam ngam lo ni chun product hi hey I eng te ka soyang I an mani ngor mana review kha ka cha kan hi chu wang chuanin chu te po chu milo hak sha mo la chuanin he ka ron review chep to chu ni a la roche posay LRP la roche posay mela b3 serum hei hi mai duk ta na an siam kha ni a kala soi vak don lo he mi te product hi chu I ka ron review nual do na chu wang chuanin I tun tha chuan ka ron soi manang car top la matal chuan ron soi man ka tumang ka try na rei to thakhat tun ka ri thakhat na ni to don chim shim amo ka try chang chu wang chuan sui review ve thei viau to tura kai ngai cha ka ti na te nge effective to kem tiang te kha ka ron soi don ani mana nuam lo lu tu ka mo aman chim chim hi chu a lightweight a ban lo a I enge kian hei han man zo he na hul deuh phaka mana nuam reuh lutuk etinan tekin don tela foxtail niacinamide serum kha khatiang niacinamide 5% serum kha khatiang texture atui ri lang chi deuh kha khati ka soi thiam dan chon mo ain ang deuh hlek I khalta se tuna ceramic khalta se foxtail niacinamide serum ten khanin ang viawnga ma se foxtail niacinamide serum mi lo tuita se hemi mela b3 te hianin ang viawin ka tinga texture chu tiang vel chu nia amom lo tin ani chu berana chuanin ka eye cream du ko sa hei chu I advanced nail peptide eye cream ania I kamang regu ani thil dang po hi kamang kaban hlei thelo he thili chu kamang regu ngar ka ngei awang hian le ke ma effective ka ti wang hian I ka thak lo ani ka thak lo mai po ni loin adang hi ka ban lo ma se bur thum bur lina vel ni to hi ka man zo chuanin ka nei sa ho hi dang hi man le angai thadeu deu chu ka nei tho eucerin te po ka nei ordinary peptides eye cream te po ka la nei ka man chin to thoni ma se ka mang le lu tuk to lo tun hai chu hi hian ka man kop lo wang hian I ko sa zo ngor ri ka man zo huna chon dang ka try vele tong enge eucerin te po ki I dark circles nei ta na an siam ania tha mai ko sa skan ti ha ringa foxtail repeat spot reduction mang vele nga ti chuanin I karon lan khat chan in ti teng karon YouTube lama IG aponi tho ka lang tunai chu ka lang tam lo shim shima I tun tha chu ti ro chang bul ka chan fu lo ti ba yang ka nuam lo dam lo ti han sui tur ni si lo khan om nuam lo lek china ni chu om nuam lo de khan kom china hei azoi tok velin group lama poni tho tun thingen group lama po ke active chalawa in thasung khop mai ma se I dam lo le in thala ha kal tuang a so tu ka mo chuanin khatir lama ka nuam sam lawa khatir lama chang chuanin I tiawa chuan hun ka hmanga chu takara tui chen alo nga ya tui chen zu kha lo nga ya I nuam lo chung te khan kan zil lop I huna tai chia chuwang chuanin ale keimani zil nia han ti lo kha chu kawi ve box ya
chu wang chuan in ka ti lui sham hei na chawng na te ka hmom top a tui chen zira chuan ka tiang vel kha ka ni thin ni chu tun thla chu ka troi ro reu mo ka ke ma ka mel enang hi ani lo tat tun thla chu ke ma ka ni lo te ti vel re ka ti la ti chuan in chu tiang vel chuan ka oma kar khat na kha chu ka nuam lo tron pa ka ni na tlem hin ka zia chho chana chuan chu tiang vel chu nia chuan tunai chuan hin pathian sa ka thale ve to thawa ka engma in social ka ni to chuang lo ta mà se khami dam lo neu in thla da chho kha kal tluang chho rewa chu wang chuan in ka ron lang tam lo ni pakhata chuan in a chan dang engma om lo mà se min lo she thiam sham china ka long ko mai foxtail vitamin C glutavit C ka hmang lenga khiang de skincare ceramide moisturizing cream cha mai hei po hi hydrating chabok si tin tun lai la chuanin enge tun lai hi borok in thak chho na lo te ron su ron lum de a ron vota chuan ma se ro su lo de chuan hei lum chho le de me kha ni ta borok in thak chho tu ni ta tu nang lai hi i india ra ma chuan i aizol te chu borok hi la nuam hi a vot lek lek zo khala nia ma se mun chang ka video lo thil chin te vai ram te pon yang chu abikin aizol om ta mizo ta mom te tan po ani thonga borok ka in thak ron hian skincare kan lo le chau ni pon emo athar kan lo try kan lo tum viau ni pon lo la in sum shila borok in thak don lai te hen vun te hi ain thak dang lam ve duwa borok in thak ngong awang hian vun kha ngong ve chin ni chu vun kha ron vun in lo she ve lu to ni chu tiang hi mo chu wang chuanin lo film khurila a chan chu ka bol na sa ka enge te ka suen ka tunai chu ka skin barrier chak lo nge ka bol le chu ti khati tiang kha kan nei china chu wang chuanin borok in thak la hi chuanin lo hak shamila tin kan skincare nei sa po enge khatianga vun up boy na nei chi problem nei chi kan ni chuan borok in thaka problem nei chi kan ni chuanin skincare po simple dewin azong song kama na ngai lo etina a poimo kan ti vitamin C te sarama chuan moisturizer face wash sunscreen chu poimo nge ni ta serum bi ga chuan vitamin C te kan lo man chan to tho chuan vitamin C te po han mangila poimi alawa chu ti ro chuan vitamin C po ka mangam lo vitamin C takial po ka mangam lo kan ti chuan niacinamide te hyaluronic acid serum te khalo mang mai la chuan borok ain thak borok in thak chung a period te zo huna kha chuanin ti khan angai kan le thei thawang angai kha kan mang le thei thawang chu tiang bokin san lama po kan lo uluk zelanga abikin exfoliating lampang te walu tuk lowila he tiang huna hianin ta khata voi khat emo thla ta voi ni voi thum man po poilo khatiang zel khanin kan vun mil tok ang zel khan kan mang don ya chuanin ka vun hi ka vun tila ka skincare man khat lem ka ha kanga chuan sunscreen ka manganga ha pa in ka ron sui zoi ni chu mi nga vel kan hak le lo kanga chuan sunscreen ka ron mangang Ole sunscreen ka mang theta Foxtail sunscreen launch tharbel hi cool shade oil control water gel sunscreen SPF 50 PA4+ sania 50 gram le 80 gram oma hi 50 grams ania zathum le tle mania 80 grams kha zanga le tivel hei zathum som ko pa ko ania zanga som ko pa nge re nga tivel tain ka shia 80 grams kha chiang tholo so new gen UV filter san manga hei new generation UV filter sa chhuak tharani chumon man chuanin in vivo tested ante in vivo tested hi chu tunlaya products mishinga test po ni lo mishinga po test loving timayang skincare bi ka skincare chu he a thei sham chun mishinga test he effective na te khatiang kha an adu khil hi chuan in an ti deuh thlap ani chu tlang puin tin brand stand po how taka noi fe sen ngai na lai kha ni ve a mitia mishinga va test khamo chu wang chuan in brand stam takhi chuanin test khatiang machine test paltlang lo khanin lab test ang ringot te kha sunscreen ate poniang chu lab test ang ringot te kha SPF 50 atlin le tilo test ang ringot te kha an
siama chu po chu anti vek thawa arin tlak rolin I vun hi chu lo dang lam to mishing a test te chu I SPF angor kha chu lo tling poni se a product kha enge vunina milangem eng skin type enge milanga eng skin type nge low allergy om thei tiang te bokha hei mishing a kha choni na chiang to chini chu mishing a tested in vivo tested an ti chu mishing a test thap tina kha ne chu wang chuan e sunscreen ho hi ani deuh shim shimatin tunala packaging athara hlomana packaging aron thak no la sunscreen ho hi mo I abur amma kan muang lo deuh kha aron inziak rang to china tro e kho kha kan lo buai deuh chinin ka sia an website ta changai chani phot kha chuanin buai na tu rom lawa oh tin a package enge oh a hlui abur all package te po lo lo la thleng ve thei thawa khati all package ni bang khan hei a hlui ta viau rin tlak lo tin na khani chong lo nia oh mana nuam lu tuka a hul phaka ma hi mo noi nuam lu tuka oily skin for oily le combination skin atan an siam ania indu viawang samara phei chuan ka dule ne mem chu calming cooling nei tel hi ka duna ania a dai seng senga vot seng senga chu ti ro chuanin a vo dan hi khatianga hei mint thil hial vot mint dewa hial mint dewa minti dewa vot dai khani lawa hei cooling calming o sentela te khatiang te awanga ron ti cooling effect nei khani ta vun ti dai seng seng kha du na ni chuanin soita ang khanin hei new gen UV filter saron mang ta po hianin a packaging shim chu chuanin ka ron ti lan tel lok du chu foxtail sunscreen big a hei an packaging thara chuan water resistant a ron in ti himo hemi water resistant in ti te hi kan buai thin chen kha chu a fake an yang a ti khan kan buai thin a hengi omzia water resistant ti ron in ziak thar rengot khani ta buai na tur khom me lo ani na taka chuan ma se kan buai tla thina hi an packaging thar an bur thar ani ber mai chu an ron ti dan thar ani to kha kan lo hre ve shim don nia chuanin ordinary lip balm hi tula chu ka hmang na sa to pa ka hmui ro reng mai hi nia chuanin ka hmang dona ka product man ho hi bag te asira bag te hetlam zo ka hem lang thinin ka ria khoilom he ka chiang to lo khata khana ron lan lo pun an hnuai khanin lo more ti kha title hnuai a title zona more ti a khan ka video title zona more ti a khan lo click ulan hnuai khan lo lang to ranga tin bag te kha lo lan chon bag te khan in click anga a cha theina kha lo lang thup don ani chuanin ka man ngai lo deuh ka ron hmang ve lok don hei hi K beauty Katrina brand kha nia nai kai na mi ron thon ania hei hi chete ka ron hmang ve shim shin akala rin hu chak ka ringa lipstick ania ka hmang ngai chuang lo ke ma chuanin ma se review turin mi ron pe ve ma se hei audience te Instagram atele nai ka thlengin nai ka oyom lo tu Instagram le YouTube thlengin tamjok me che ni wang hian ilo man tang kai ve rong ten lo ngai na takin ka ron tilang do so pakhat polo ma ro ka ron la lo ang pakhat zo po hi color ania he aniu thim amoi in ti ka ringa aniu moi ti chuan mo chuan he asen deuh hlek du chuan hei hi ni ta him te pani him nai kai mi ron thon kha ni ta he te po hi ka ron da lang thawang a chana in du chuan yan ka hang ran chuan lo ten a chung la ha tlek ka na ya hi asen alan dan chu ni ta hnoi tam chuanin alang viau thawanga kan hnoi tam lo po na share viau thawa camera page on light noi zong zong anen mo chuan hi chung lama ka hmang vele chin shim ang arong in shiat du takin hi chu asen chung lo kan hnoi tam deuh nge kan hnai thiang hak la nga ti khane a shiat bak lo ma se ko ta ka ron ta tang
hei hi aniu jok color om dan kha chu ni o chuanin aniu tlo jok hi karon ti lang ve lenga hei a sen len niu ana amo in ti jok jok kha apa hi pon amo in ti chon aman hi to em lo tin Katrina product te hi an fak reu rewa e enge a chan ti hlom reuh lutuk amang to te hi chuanin mo chuan kan mizo Miss Mizoram nilai mek ni lo chep to Jennifer e Miss Mizoram an thlang thar do na to kha po kha ni na ron fak kha ti ro e model an man kha o chelo ze mai a ron chelo fal fu big top ama kha mo bokana mizo ni kha ti non veng venga chuanin he milo pe vele che bok se ka ron ti lang ve shim shim ani ti chuanin a top nan e Titi foundation ka ron mang le ang o hey Titi ani a 21 n ivory ani ya chete tak tak kam hang do na hey glo lu tuk tur veng tur ran chi kha deuh khan e glo le lu tuk ang veng tur ang deuh chu khan o ga chuanin mo ka nin deuh chu ka nin deuh chu ta man chu nuam thaw ka nin deuh chu e kha shan hi a kha shan hi ka ning thin kuta tian hoi mai hi ke chu an nuam ka te e me se ho hian in ning lo in ning vak lo niang in ning lo mon le ka te ke chu te kha shana blend rual hi mo ka ning thei du ka man chat pe lo pa na chana nia ma se ka ron ti lang ve du shim shima he te po hi e ka ron da ve ka nga link mang du te lo om ve ta khan chete in glo lu tuk tur veng tu tur khan chete ka mang zeu thina man chu nuam lu tu ka nin na ber ro chu te blend in reng ngai hua ka thiam ve vak lo ka do the na hian na tin lo a hnoi chi foundation hnoi chi me chuang chi te a ol sam ka te man tak ro ro wa chan ni kan me chua ka kan duang zat kan hnoi pop me kan noi rol me a ro lo lai de wa yang khan ti kha lo ni ta a o tiang kutin kan noi rol le tho ke ka thiam lo hai apolo tuk tu te hi mo a po over chuang lo wa tu na ka man po hi ai po phuk anga lan khak ka lau thina kan noi rol le tho ta ti zong kha ka skincare chu nia ka in siam manga in siam zo ka ro lang ve le shim shim ang a tianga ton zau ring ta lang reng po hi ni big chi alo ka in siam zo chu ni de ka sam hi engma ka style don lo ka hey helmet ka le khum ka pe wak lawa chuan zo oloplex an hair serum hi po ka mang zo chep to hi sam lang ro lu tuk tur hi aveng tha ka tia baka i samatin lunga man tamangai box si lawa hi ka mang le lo ka nga arim ti sek le halamo khani deuh ka chuan ka dress hi ka ron ti lang ve shim shim anga bunia ka hak tur luk deuh la en ro min cha cha ka cha vek ne hei jockey t-shirt ani ta mo chuan hei po hi a brand min ka hre to lawa mintra thomno hi e a link ka davek thei boka link ka ron davek ang ka thomno ha kho po hi mo chuan thil dang dei hei Van Heusen hei ke korte e a ang lawania a trunk sangkhania kene yang chi khamo ha kan nuam lu tuka hei po link ka ron dang e summer vibe topa e hak nuam lu tuk ang chi khania chuan ka ron dang in lo hak ve du ka ring chuanin e jacket po hi min cha chang ka cha tho ne hei ka hanga hei chu out of stock tom hei theya e ka cha don lai vel khan ke po kha om hei out of stock lek to a kha tiang vel khan ya hei boinia ka interest dan tur chu ni ta a phe kho ke po na ka da wangin po na ka bun mai anga chuan ti zong kha
อันนี้โอเลยที่ส่งให้ตุนจุมากับวิดีโอตอนเสียมเทเตเนี่ยอัดทวิตแต่เวียวไม่เทียมีเราเชื่อเทียมตอนเนี่ยโอเลยกัด product ตอนสวยเตะกัดทมทอกเตะอลิงก็มองงั้นจุนหัวหังกัดตอนดาเวกโดนกัดที่เขาเบกเตะพอเฮียนตอนหลังเวกังอ๋อเล็ดตุนจุมาจุนก็ดูโต๊ะพูดต่างกับ channel เตะมีเรา subscribe กับวิดีโอเตะมีเรา like กับมีเรา share สักเสียตุนกับส้มเตะวิดีโอเลยเบกกันเลยเชื่อตอนเนี่ย